ka thawnthu chiar lo ngaithlatute in zawain chibai vek ule tunchuma chuan Thenawm pahnih heria te nupa le kevina te nupa chanchin ngaihnawm tak mai kalo soidon ani man lai hian thingtlang khunuam em mai hi a oma chu kho a chuan Thenawm pahnih heria te nupa le kevina te nupa an oma heria le kevina te chu sapel tu ve an ni a an nupui te ro chu ina omin in chung engkol hna an lo thok thin ani heria chu ataima in angil nei hle a anupui mel chale zaidam em Josephine nen chuan alin nuam taka chuan an cheng dun ani an nupa chuan anin kom ngein an hlim dun hle a anupui chuan heria chu aza thiamin a hmanga em bokani heria chu ni tin ram hnuaya akal china sa apel baka thing to tur alabok chinani heria chu mingil nei le taimatak ani baka ado thei hle boka ram hnuaya chuan salokal hun changin nileng po in anga ngar mai chinani asa chan chu anlo chwa ve le chuan athanga chuan alo ok chat mai chinani chuti lai chuan a Thenawm pa kevina ero chu a phakarin a uikom ema anupui po chu ama angchia chu ani ve bok ani a Thenawm pa heria ne na sapela an chu adun changte chuan kevina chuan heria thil hon tur te chu alo la ru thina ama ta angin asoile mak mai thinani heria chuan chung thil te chu a shevek thau china amero chu kevina za omna chu hum him sak adu awangin chung thil te chu a shelo derin a en liam top mai chinani nikhat chu heria nu pui chu kevina te na chuan kalin changphut lem te puk avadila apasal heria lo ho ve le an pek le ngal tur thu asoya ma se kevina te nu pa chu an phakarin an uikom ema Josephine chu dot an lo shila an ri theina chuan lamin engma puk tir tur an nei lo thu Josephine ne na chuan an lo soyani an Thenawm te nu pa in an lo ti beidon awang chuan Josephine chu lungnur tak chungin a hole taringot mayani nikhat chu nidang ang bukin heria chu ram hnuaya kal turin a insiama Josephine chuan a chang urhlim lalum ther chu apasal chu ape a heria ne na chuan du tak ka chang pai tir che hi ikalna apia nga kengze lang che o atia heria chuan ole kalom lu tuke nang hi chu ifelin thil hi ingai to kim chin ngot mai changsiam la hi ithiam em mai box si a nupui fel tak ka nei che hi chu ka wane ngot mai atia ram hnoi lam pan chuan akal chuak le ta ani jingma taka changa na thok tura achu awang chuan reilo tia heria chu achau ta hle maya thingbuk hnuaya achol ha dam ta ani heria chuan vo in chu ka thok nem to boka ka chaw hle mai he thingkung hi chol ha dam na na munuam tak ani hi mole atia achaw awang chuan chu thingbuk hnuaya chuan amuhil ta bor mai ani tui taka amuthil la chuan aip te chunga achang a chu atla a anupuin chang tui tak achiam sak chu leya chuan atladar taniai mayani chu chang rim tui tak chuan abul loka zawngte rual te chu akau khoma heria chang chu eitumin zawngte te chu an local khom ta ani heria chu amutui awang chuan abul loka thil thleng mek chu ashimya alawani zawngte jinga pakha chuan ente u chiante u heng changte hi antui mel takzet ani atia pakhat le chuan arim la chu atui em mai le ngala kanjil cham lai tak le ngalin he chang alo om hlo chu a tha hle mai alo ti ve boka zawngte pakhat dang le chuan heng kek te hi sapel tu ta hi ani lo mo amut hela wangin a thlaupal ani mai the sin chu wangin alo har palani chuan a thin rimanga min umbo vek mai dona sin alo ti veli a ma se atopa chuan anjil jam awang le chu changrim tui takawang chuan anin sum thei talawa an huai se na som khomin
zoite in chang om na lampan chuan an vak pheya heri bulami chang chu an la a an eta ani ma se chuti lai po chuan heria chu alamutui hle a chumi an hria tawang chuan zawngte te chu an ngam pata hle a an thian dang te po chu an kawa heria changpa chu an ei hota ani heria chu amutui e mawang chuan zawngte te chu an thla amwang ta hle a heria bula chuan an tlan kwala an rita chel chul mai ani an beng chen tak e mawang chuan heria chu alo harta a engthil nge muthleng le oile zawngte rualan ni hi ka changte kha an ei zo vek le ngala atia ma se a changpai an ei wanga zawngte te chu an hlim zia a hmu chuan heria chuan zawngte te chu a khongai ta hle a ti boy lovin angoi san ta zo kani ang khongai thlak hle mai anjil atam hle ani don hi ka changken hi ei zo lo lo mai ro se ni khat chau ril cham om te chu thil har sal tu ka ani chuang hle ne mole ti in heria chuan angai tu ta ani heria chang ani zo sak vek nu chuan zawngte te chuan heria chu an han ena pakha chuan chian te u en te u a chang kha kan ei zo veka ring tak tak a chongin abula hian kan beng cheng hle si a enga tinge engma soilawa angoi reng mai le min haumi abok si lawa atia pakhadang le chuan ni e enge achan ni ang le alo ti ve boka anjinga ho tu ber chuan kashi thiam ta e he pa hi mishing ni lovin keima ni zawngte te pathian lim ani karing kanril jam chia hi asia ta wangin changtam takhi kan e tan min pe anyang atia ti chuan zawngte te chuan heria chu an pathian anga in chibai an buka amma a chuan an kun ta dial mai ani an thil ti chu heria chuan a sheveka nuam atitariau maya chelo chuan a ta hle mai ani heng zawngte te hian an pathiana min ngai tak tak ani hi mole a hlim hle mai ti in heria chuan angai tu a milim ang chuan a ta zel mai ani zawngte pakhat chuan a thian te hne na chuan enga tinge helai muna hian kan pathian lim hi a le atia pakhat chuan karindan chuan thil engkim a hmuin a shilok thei vekanga kanjil cham sia hian helai muna hian min champui turin min lo ngak ani lo mo alo ti ve boka zawngte dang le chuan kan pathian ro pui takhi helai ram hnuaya kalsan ringot lo hian kan za zia lan tir nan mun nuam zo ka ikal puyang u alo ti veli a an ho tu pa ber chuan isoi dike kan vai hian ani hi zonila tlang thiang hnema iswa yang u atia zawngte zawngte chuan an ho tu pa rot na chu tha an ti in an pompui tlang hle ani ti chuan an vai chuan an chang ruala heria chu an zona an tlang thiang hlim lampan chuan an kalpui ta ani heri a zon chung chuan zawngte te chu an awruala zawngte re thei tak te kan ni a kan pathian thil ti thei tak hian malmin somani chu wangin kan tlang thiang hlima kan shwai ve don ani an ti a heri a chu an pathian tak taka an ngai tatlat mai ani heri a chuan an thu choi chu ngai thla in angoi kar maya achunga thil thlenga wang chuan nuamati in anui azaru hle ani ma se pathian lim ang chuan alo zel thawa zawngte ten anti ang chuan a top maya zawngte ten shwai an tumna hmun chu mu nge adu ani zawngte pakhat chuan khoitlanga chia mo ani hi kan shwai don ti in achian te chu azota an ho tu pa chuan mingil nei tak ani a changtam tak kha min pe ani chu wangin rangka chaklanga kan da don nia atita ani an thu choi chuan heria beng chu aver hle a chulai mun chu a tak tak don mi le ti in alo ngai to a rei tak an kal hnu chuan zawngte rualte chuan heria chu rangka chaklang chu an thlem pui ta ani chulai hmuna chuan rangka chaklom tam tak chu alo engtle sep sep maya heria chuan athil mu chu mak ati takzet ani zawngte te chuan
an mun thiang hlima chuan heria chu an thutira an zawai chuan an pathian chu chibai bukin an kun le ta dial mai ani zawngte te hotupa chuan an pathian heri tana thilpek turin rangka chaklom pakhat hi aron choya heria ke bula chuan ada ta ani chu zawngte ten an pathian chu an za jalan tirnan an ti thindan ani a chung thil te chu an ti zo hnu chuan zawngte te chu an kalbo ta ani zawngte te chu an kalsan ve le chuan heria chuan amitamenga abul vela rangka chak tam tak chu a enkwala mak ati in ahlim em mai ani hetiang takatam rangka chakhi voi khatma kalam hungai mi alawani khovela rangka chak zong te chu helai hmuna hian a vek ni mai omin alangani hi ati a heria chuan hlim takin rangka chak te chu ala a abeka chuan a theito katam athunta ani ti chuan rangka chak tlang changa kal chuan tur kong chu azong ta ngala anin lampan chuan a hota ani heria chuan anupui hne na chuan achunga thil thleng zong chu ashila apasal rangka chak hon tam tak a mu chuan Josephine chuan mak ati in athil mu chu a oi theilo hial zokani Josephine chuan apasal hne na chuan thil makro pui takle wani na nasa tak ani hi du tak kanin thuam thathi angai to hle chi a hemi mang hian kanin hi ichei thar le dewang miang atia heria chuan hlim takin acha alom nan party te kanbua sai bukdonia kan chenom te nu pa po hi somve ila acha ang aloti a ti chuan heria te nu pa chuan an inakal turin Kevin ati nu pa chu an somta ani an chenom te na an vakal chuan an chenom ti hausak tak zia chu an hua Kevin ati nu pa chuan mak anti dun hle ani Gia nai chuan Josephine hne na chuan heng korman to tak le tlereu tam tak te hi engtin nge inei thei ti in makti me tak chuan azota Kevin apo chuan heng ruai ro pui tak in bua sai te po hi mole alauti ve boka heria te nu pa chuan hlim takin an chunga thil thleng zong te chu Kevin ati nu pa chu an shil ta vek mai ani an thu soite an sha nu chuan Kevin ati nu pa chuan an chenom te wan ne na don chu an otin an thik ta hle mai ani an ina an ho nu chuan heria thil don ang chu an don ve thei dan tur an soiduna Kevin a chuan Josephine ti ang khan changtui tak siamla naktu ka hian ram hnuaya chuan kavakal vi ange ka chen ompa ang khan zawngte rual te hne na tangin rangka chak tam tak karun hon ve don ani atia Gia nai chuan ole acha e changtam tak ikinganga rangka chak chu atam the ang ber lak itum donia ti chuan heria te nupa ai chon kan hausa to jok don ani atia changsiam tur chuan Gia nai chu chauka a alut ngala manmo takle phur tak chungin chang chu asiam ta ani chutia chang asiam lai chuan mi ui kom tak Gia nai chuan ti dan dang angai to ta a zawngte te ei tur mai tan chuan chang tam tak siam chu awi omma ani chu wangin changtlem te chau ka siam jok ti ang ti in angai to a chang chu tlem te chau asiam ta ani atuk jinga chuan Gia nai chuan a chang siam chu apachal chu ape a anga hlel to ema wangin Kevin a chu kal chuak wat turin atur sek mai ani ti chuan Kevin a chu akal chuak ta a heri an ashilang chuan ahmani chi a heria ha chulna thingkung chu awamu a enge mo chen zawngte te local hun anga hnu chuan aril chamin a chaw ta hle a changken chu aphora karila cham to takzet ani ka changken zong hi engwangin nge zawngte te chu kapek vek kherang ni thil chu lo takani kadu tokin kan ei photanga zawngte te chuan ka ei bang chu ei mai ro se ti in Kevin a chuan angai to a changken chu por takin a ei masate te a chang pathum chau a ei bang ta ani ti chuan Kevin a chuan a chang ei bang pathum te chau chu
zawngte te eya tan chuan a khek thei sha amani ti chuan thingkung heng chuan amu hilder ta a bul vela chuan kek pathum te chu zawngte te eya tan chuan ada ta ni zawngte rual te chuan kevina changken rim chu an lo she le ta chang omna lampan chuan an lo kal le ta ani zawngte pakhat chuan ente u chiante u changtui hmel deuh alo om le ni so ati an zinga hotu ber chuan ma se vo in chu chang pathum chau a om ani so alo ti ve boka pakhat dang le chuan pathian dang po alo om le ani hi alo ti ve li ti chuan zawngte te chuan chang pathum chu anin sema ma se chang chu pathum chau ani awangin an kham lo hle an ril cham ati zual sa uzo kani zawngte te chevel chu kevina chuan alo en ru renga zawngte mol tak tak te u e zo thuai ula rangkachak omna chuan min shwai vat te u ti in angai tu aril ru chu alo man mo to hle ani zawngte te ho tu chuan ani po hi kan pathian pakhat lim ani don hi kan tlang thiang hlima ishwai veli ang u ati kevina chu alo phur to hle a chadone chutiang tur chu ani reng ani tlang thiang hlima chuan min shwai vat te u ti in angai tu an chuan zawngte te chu alo tur sek mai ani an ho tu pa in asui ang chuan zawngte te chuan kevina chu an zon veli an tlang thiang hlim lampan chuan an kalpui vele ta ani zawngte ri thei tak te kan ni ma se kan pathian hian mal min somani chu wangin kan tlang thiang hlima kan pathian hi kan da don ani ti in zawngte te chu an awrua le ta chap mai ani zawngte te jinga pakhat chuan ma se ani hi khoitlanga ber nge kan da ang alo ti an ho tu pa chuan nimin maya khan pathian pakhat zo kha rangkachak tlanga kan da to si chu ba ka he pathian hi chu nimina pathian kan hu ai khan athil phal lo zo ka ma mi kha chuan changtam tak min pe kha ani tuna mi hi chuan pathum chau min pe phalani chu wangin ani hi chu silver tlanga kan shwai don nia atita ani zawngte te thu soi chu kevina chuan alo ngai thla a thinjim ta hle maya a insum zo talovani ti chuan thinjim takin atong chuak ta silver tlanga mo minda intuma rangkachak tlanga minda jok turani inthil ti dan hi a fer lo lutuk ati a ang tun mayani an pathian zon chu a che thei ti le thinjim takin atong chuak ti an sha chuan zawngte te chuan an hlau ta hle maya kevina an zon na chu an thla an vai chuan mun shan shana an tlan dar ta vek mayani zawngte ten kevina an thlo na hun chu lui alo ni kher le ngala chu luya chuan kevina chu atlata ani tuiche na thiam lo awangin kevina chu amang ang hle champui tu a awroi mayani jianai chuan apasal lo ho hun chu anga khlel hle ma se tlai thleng po in kevina chu alo ho thei si lovani jianai chu amang ang to hle heri te na chuan kalin an puina awangen ta top mayani ti chuan an pathum chuan kevina zong tur chuan an kal chuak ta ram hnuaya chuan kevina chu nasa takin an zonga an au pa zel boka atopa chuan van nei thlak takin kevina tuitla chu an juk mu fu ta ani kevina chu alo mang ang to hle thingphek pakhat man fu in chuta chuan alo in hamtang ve sham ani heria chuan kevina chu azuk awa lo lungai mi asu nangma chan turin kalokal done ati kevina chu tuya chang chuan ala chuak ta ani heri an achan chu anu chuan an thil ti awang chuan kevina te nupa chu an zakin anin chir to hle ani heria chuan kevina te nupa hne na chuan in laka hian kan ui komin kan duam thin hle ma se chu ti chung po in nupa hian she na nei mi alawa min la pui du thau awang hian in chunga hian kan lom em ani ati jianai po chuan josephine hne na chuan ilaka ka omdana wang khan poi ka ti takzet ani
min ngai dam sham don nia khatiang khan ka omle to ngai mi alawang ti in ngai dam alo dil ve bokani heria chuan hlim tak hian ngai dam min dil kher angai hleinem kan hongai reng lo chewania rei tak in chenom to kan ni a thian thatak kan ni bokalom ril nuam dewin om to ro u alo ti a chumi ni atang chuan Kevin ale chia nai tinu pa chu mi ui kom le du am tak an ni le to ngai mi alawani ama zong ain an taima to hle boka an nu pa chuan na satakin na an thoka midang tan po an nel omin an fel em to mai bokani heria tinu pa chuan in lian le ro pui tak an sa a an nu pa chuan hlim takin anom ta zelani ti chuan an chen om Kevin atinen chuan anin po in anin kom ngei to hle a chen om chatak an ni ta zelani